Khampat Bungpui chanchin Pu FT Manliana ziak kan chhiar hmasakah khan kan sawi hmaih kan sawi kim loh a awm nual mai a, chungte chu a behbawm te nen kimchang zawk, ngaihnawm zawk leh thui deuh zawkin rawn tih chhuah leh a ni a. Suamhmangte puk tih hial an lo sawi tawh hmun ralmuang lo leh suamhmangte tualchaina hmun chu hnam huaisen Zofate zarah hmun ralmuanga a lo chan tak dan thu te pawh a chuang a ni. Hei hi Mizo fate tan chuan a pawimawhin a ngaihnawm em em a ni. Khampat Bungpui leh Khampat Khawdin leh thu ziaktu FT Manliana, Mamit Chhim Veng. Khampat Bungpui chanchin hi han ziah ve te ka duh thin a, mahse lehkha ziak mi ka ni lova, ka insit leh thin. Amaherawh chu tula ka hriat tlat avangin ka han ziak ve ta chawt mai a ni e. Mite pawhin an lo ziak tawh thin a, A lawmawm hle. Mizo tana a pawimawh em avangin ka hriat ve dan ka han sawi ang a, inhriat dan nen a lo inmil lo a nih chuan min lo hrethiam dawn nia. Ka nu leh pa ten min boral san hma em avangin fahrah takin kan awm a, kum riat mi ka niin ka pu ten Burma ramah min hruai chho va, Tahanah kan awm ta a ni. Chutih lai chuan Mizo pawh an la tam vak lo. Phungchi chawng an ti a, an puithiam sikulah te ka lut thin. Ka pu te hi Liantawka leh Thanghlea te an ni a, ka pu Thanghlea hi Burma sipai bel thum a ni a, sipai atanga a ban hnuin politics te khel vein ram leh hnam tan a thei ang tawkin a inhmang ve a, Burma sawrkhar pawhin engemaw chen chhung chu sipai latu ah a hmang thin a ni. Burma sawrkhar kha chutih lai chuan democracy kha a la ni a, Prime Minister chu U Nu a niin President chu U Ba Sui a ni. Anni pahnih hi ka pu Thanghlea sipai tan laia a thiante ve ve an ni a. Chutia ka pu in Ram leh hnam tana politic a han luhchilh takah chuan kan pi leh pu ten Khampatah Bungpui an phun tih chu an hre ta a, an ngaihven zui ta a ni. Tichuan, thiante insawm khawmin an vaiin mi pasarih an ni a, Bungpui zawng chuan an kal ta a. A kal ho hming chu Pu Thanghleia, Pu Hrangbuanga, Pu Vanlalawia, Pu Lalhmingthanga, hei hi Pu Hrang Hmingthanga tih zawk tur ni awm tak a ni. Pu Hrang Nawna, Pu Liansanga, Pu Liantawka te an ni a. Anni ho hian Bungpui awmna zawng chhuak turin Tahan khua chu an chhuahsan ta a. Tamu khaw hmar lam panin nilengin motor-in an tlan a. Nakinah chuan khawchhak lam panin kawng peng a lo awm a. Chutah chuan chhukin chu kawng peng chu an zawh leh a. Khaw pakhat, khaw lian vak lo, in 30 khua vel an thleng a, chutah chuan an chawl a. Bung chanchin te an han zawh chuan a lo hnai hle tawh hi a lo ni a. An han chawlh hahdam deuh hnu chuan kal leh zelin bung awmna chu an thleng ta a ni. He bung hi kulh thuah thum a hung tlat mai a ni a, kulh inhlat zawng hi upa in mau tluk an tih ang vel zel a ni. A kulh pakhatna an thleng a, hun rei tak liam tawh ami a nih vangin kulh tlangah te chuan thing nu nghak lian pui pui te hi a lo ding khup mai. He kulhah hian kawngka pui pathum a awm a, chhak leh thlang leh chhim lamah a awm. Hmar lamah chuan luipui a luang a, chu lui chu Khampat lui tih a ni. Kulh laiah chuan Buangpui chu a awm a, a hnaih khuate chuan an daidar lovin an tlawh pawh zen zen lo hle. Bung chu sachi tinrengin an belin a rahte chu nungcha tinrengin an tlan emaw tih mai tur a ni a, a hnuai chu a fai satliah mai pawh ni lovin a bel hen hun mai a ni. He bung ropui tak mai hi Kawl ho phei chuan huai nei niah an ngai a, ram huai bia an ni a, A hnuaiah chuan in te ti mai ila, an tui thianghlim dahna leh an thlai chhiah sa vel dahna hmun te hi an siam a, tui belah tui thianghlim an dah reng a ni. Tuktin chawhmeh leh sa tih vel te chu he bung huai biak nan an dah thin a, a chhak lawkah kawl khua a awm a, chutiang chuan an zu dah reng thin a ni. Chutiang tih loah chuan helai vel hi an tlawh pawh lem lo. Chutiang khawp chuan an serin an hlau a ni. Sawi angin Buddha sakhaw bia, Buddhist niin ramhuai bia kha an ni reng reng a. Anmahni chuan Pathianah kan be lo, mahse ramhuai hi zawngin ngaihdamna, zahngaihna an neih lo vangin tlawn an ngai a, kan tlawn loh chuan min tihlum mai dawn asin an ti mai a ni. Hmanlai kan Mizo hun hmasa ang deuh tho kha an ni a, ramhuai lam chu an hlau lutuk tlat. He bung hi a lian em em a, a len zawng chu hruiin an teh a, hlam sawmriat vel lai a lian a ni. A hnuai chu a fai zau hle mai. A zi ding sang ber atangin zung a rawn thlak a, lehlam lehlamah pakhat ve vein a rawn thlak thla a, chu chu a tiang hawl an ti a. Heti ang hi khawvel hmun dangah hmuh tur a awm ka ring lo. Helai hmun vel hi Japan ralin lai khan an indona hmunpui ni awm tak a ni. Trench khur a tam em em mai a, motor chhia leh tank chhia vel te chu a ding khep khup mai a ni. Lipuiin a chim pil tawh, lei lam atanga khawmual lam atanga lang leh tawh ngai lo tur te chu li chhungah hmuh tur a awm a. Train khur chhungah thir chhia eng eng emaw te, silai leh a mu te kan chhar nasa a, Chung silai kawm thing te chu lei te tlumpi ten a lo ei chhe tawh a, Mizo te hi chu kan tih tawh lamah chuan kan zei viau zel a, a kawm chu an tuk tha a, mawi leh nalh deuhin an chhuah leh thei mai. Tichuan sahriak te an han hnawih vel a, tha tak a ni. Silai mu pawh tui luh theih lohna tur bawm an dah chhar tur a tam mai. Han kar hawnin silai mu hlir a lo tle vut mai a ni. In zathum lai kan nih hnu pawhin in tin deuh thawin silai kan nei a, chutiang chuan silai han chhar mai tur kha a tam em em mai a ni. Train khur chhungah chuan ruhro pawh a tam khawp mai. Chhim lam kulh kawngka pui va chhuah chuan leilet puitling hnimin a khuh tawh a awm a, dipui te a lo tla tawh a, Chung lai chu duh tawk tawk leiletah siam tur a awm a, chungte chu Mizo peng lut hmasa tena an neih te chu a ni. Hmanlai history-ah chuan kan pi leh pute China atanga an lo chhuk khan he hmuna eng emaw chen an awm hnuin Trampui mitthi a lo tla a, thlang an tlak a ngai ta a ni. An kal dawn chuan he bung hi a lo thang lian zel ang a, a zar in lei a deh hunah Thangthar lo lian leh Mizo mi leh sa ten he hmun hi an la rawn luh ang an ti a, he bung hi an lo phun ta a ni. Tichuan, ka pu te chu he hmunah hian zan an riak ta a. Hemi zanah hian Bungpui zar lehlam a lei dektu chu a bal ta rup mai. Kha leh chen, thlipui leh ruahpui pawh a lo tuar tawh. Chhe lo leh bal si lo kha Zofate aiawhin a lo ding char char a, Mizote hmel a hmuh tak avang leh a mi nghah te a nghah thlen tak avangin a awm reng a ngai tawh lo ni ang chu kan ti mai. Bungpui an han zun hmuh hnu chuan chulai vel bialtu Thenzen Khawlal U Taihguana inah an kal phawt a, an inkawm ho va. Thenzen Khawlal hnenah chuan, Kan pi leh pu te atanga kan lo chenna hmun ngeiah hian rawn awm leh a, khua rawn din leh kan duh a, i bial chhung a ni a, khaw din leh phalna kan rawn dil che a ni e, an ti a. An thusawi vel chu Thenzen Khawlal U Taihguana pa U Chho kum sawmkaw mi tawh chuan khum atangin a lo hria a, rawn tho chhuakin, Nangni ho hi Lusei in ni maw? a rawn ti a ni. Lusei an nih thu an han sawi chuan, Ka pa khan a sawi thin tak asin, Khampat hmun hi in pi leh pu te helai hmun atanga an chhuah dawn khan an puithiamin an ai lo awhtu atan bung a phun a, heti ang hian thu ro a chhiah a. I tang i zarin pial lei a zal tikah He hmunah ngei hian kan rawn kir leh ang, a ti asin, a rawn ti bawrh bawrh a. Chumi zan chuan thingpui te an in ho va, Thenzen khawlal pawh chuan khawdin phalna chu a ziak ta a ni. A tuk ni kua, February 1972 ah chuan Khampat Bungpui bula Kawl khawlal Uongalin inah chuan an leng leh a, Thenzen khawlalin khawdin phalna lehkha a siam sak chu hmuhin thuka chang eng eng emaw an sawi ho va. Tlai lam zanriah chhum hun velah chuan U Awngkalin U Mia Phe. U Phu Chaw te nen Khampat Buangpui hmunah chuan an kal ta hlawm a ni. Khampat Buangpui an thlen chuan Kawl ho chu an haw leh mai a. Chumi hnuah chuan ka pu Thanghleia a tawngtai a, Bungzar hlim hnuaiah chuan riahbuk an sual ta a ni. Thenkhatin eirawng an bawl a, thenkhatin meipui tur an fawm bawk. Tichuan, an chhungte hruai luhna tur bawkte an khawh nghal a. Bawkte an khawh zawhah chuan an chhungte theuh min hruai turin Tahanah chuan an lo haw ta a. Chutih lai chuan kum sawmmi ka ni tawh. Tichuan, motor TMB pathum kan heiar a, a rualin in sarih vel kan pem lut ta a ni. Chutia chhungte min hruai tura an rawn kal hlan chuan Bungpui chu a zar lehlam lei dektu pakhat la awm chu a lo bal leh ta rup mai. A nghah mi Zofate a nghak chhuak lo lek lek zawng a ni. Zofate he hmuna kan awm a chin chu he bung hian lang thei khawpin rawih lam a pan zel a, a thi ta a ni. Kan awm tirh chuan helai hmun hi kawl hovin an la daidar vak lo ram a ni kan tih tawh kha. Helai kawl ho zingah hian silai nei pawh an awm ve lo. Tlawh pawh vak loh tih takah sa chi hrang hrang an la tam khawp mai. Tum khat chu zanah kan ramen laiin kan lawi pakhat sakeiin a seh a, tin, vawi leh khatah kan thenawm pa Pu Chalbuanga te uipui no hruai a rawn la daih bawk. Sakhi te, sazuk te, sanghal te, ramsial te, sai te leh sakei pawh a tam khawp mai. Zingah han tho ila, kan kai chen bulah te hian sakei hnu a lo awm dup thin. Helai vel ralmuan loh dan, suamhmangte puk a nih dan leh helai chheh vela lo awm kawl hote chanchin hi han sawi ta ila. Mizovin helai hmun kan luah hma chuan Zebo an ti a, suamhmang nun rawng tak tak an tam khawp mai. Zin kawng, kar kawngah te hian an kal tha ngam lo. Tlemte chuan kal chi pawh a ni hek lo. Tahan atanga Tamu pan pheina kawngpuiah pawh motor pali panga inzui loh chuan an kal ngam meuh lo. An inzui duah duah thin. Chutiang khawpa hmun ral ṭi leh ṭih baiawm chu a ni a, suamhmangte puk tih hial a sawi pawh a ni reng a ni kan tih tawh kha. Helai hnaia awm kawlkhawte te chu suamhmangin an suam fo va, chuti anga an suam pawh chuan inpui ta nge an ti lo. Suamhmang ho chuan an mi suamte chu hriamhrei hmangin an bei mai thin si a, chung hunah chuan khawih let ve ngam chi ni hek lo le. An thenawmte an sah rik sawk sawk lai te chuan chhan ta nge an ti chuang reng reng lo. Chutia hnehin an biru a, anmahni inah an inkhar khum a, an inkalh khum sauh sauh tawh mai thin a ni. Chutiang khawpa dawi zep chu kawl ho hi an lo ni a, mahse Mizote hi hnam huaisen tak kan lo ni a, kan han awm ve chinah chuan chutiang suam hmang ho chu kan hlau ve lem lo. Thenawmte an suam a, eng emaw tia rirum thil a awm pawhin an thawm kan hriat ve leh. Khawi lamah nge tiin chemtum nen kan tlan chhuak sung sung mai a, kan tlan khawm a, kan inpui thin. Chuti anga kan beih let ve zel avang chuan suamhmangte tan chet ngaihna reng reng a awm ta lo va, suamhmangte chu an che ngam lo ta tial tial a, tichuan vawk lal lena an lenna hmun Suamhmangte puk ni hial hmun ṭih baiawm chu Zofate huaisena zarah hmun ralmuang lo ni tain Khampat leh a chhehvel khuate chu thlamuang takin an lo awm theih ta a, chulaia awm kawl ho pawh an lawm ngei mai. Khampatah chuan mi tlemte khawhar takin kan awm phawt a, leilet te kan siam a, hunte a lo inher ve zel a, Krismas te a lo thleng a, Kan Mizo tih danin kan zai ve tleng tleng a, keini naupang mai tan chuan khua chu a har duh khawp mai. Tlangval pakhat leh nula pakhat an awm ve a, chungte chu Lalmawi leh Thanmawia te an ni a, mask chhang te kan kang ve a, a va khawhar thlak tak em. Chutah chuan kum khat zet mai kan awm hnuah a chhak lawk kem hnih motor kawngpui bulah chuan kan insawn chho ta a ni. Chumi hnuah chuan Mizoram lam atangin an rawn pem lut ta ruih ruih mai a, leilet te an siam zel a, kum thum a vei meuh chuan in za thum lai kan ni. In za thum kan tlin meuh chuan Bungpui thi kha a mawih ral hman vek tawh. Tuna la awm khi chu a bulpui ber atanga a zung puak a ni a, a kungpui atanga upa in maupui tluk an tih ang velah a awm. Kan awm lai chuan uipum tia dawn a ni tawh a, kei pawh ka lawn fo thin. Vawikhat chu ramsial i hual ang u an ti a, silai nei zawng zawngin a khan an chang a, naupang chu hual chhungah kan lut a, ri rekin hriat chuan bawk nghal ang che u an ti a, Suimunga chu a bawk ve hman lo a ni ang chu, a la fuh tlat mai a, a tir chuan kan hmu mai lo va, mahse a piah deuh maupui tluk vela hla hmunphiah bukah a lo ngik faih faih a. Ramsiala pawh chu kan kap ta tho a, chumi nia ramsial kan kap hlawhtling chunga Suihmunga kan han zawn haw chu a hrehawm khawp mai. Suihmunga hi a dam chhuak a, a malpui ruah tliak a, a la dam a nih chuan a la bai loh lohin ka ring. Tichuan, kawtchhuah silai 300 vela tlang kan han tlir zet chu ropui tak a ni. Khampat bul vela khua Kanaan in 20 vel lek awm chu kan ram sial hual tur thu kan lo hrilh si lo va, an lo ral khel nasa hle a ni awm e. Vawikhat pawh lui kham phei lamah sai kan zin bawk. Chutiang chuan silai chu kan hmang tangkai a, mahse sipai sawrkhar a lo din khan kan khaw silai chu an rawn khawm ta vek a ni. Helai hmun hi a hniang hnar em em mai a, sa chang ni lo, sangha te pawh tam tak a ni. Khampat lui chu chhim luang a ni a, sangha tam ber chu nghavang leh nghatun an ni. Chawhmeh kan neih loh deuh chuan sangha hmeh leh tawh ang u, a tui tur lo chhuang rawh u kan ti thin a. Len vawi hnih khat kan han den chuan chawhtawlh hi a khat hnawk mai thin. A thente chu kan chhuah leh a, kan duh duh kan thlang mai thin a ni. Tin, sangha man nan silai kan hmang thin a, kan hman dan chu hetiang hi a ni. Malpui chen vela thuk chinah hian chhuk zawngin kan han kap pawp mai a, bawmvawm ang chiah hi a ni a, a nghawrah khan sangha an tlu a, an rawn lang var suau mai thin a, a sangha taka kha zukah fuh a ngai chuang lo. Lung zawng zawng hnuaiah sangha a awm a ni ber e, kut pawhin kan man fo bawk. Kan sawi hmaih hauh lo tur chu a hma khan ka pu Thanghleia'n Khampat khaw din nan tiin Burma sawrkharah pawisa pu ka dil a, loan angin a nih chu. Engzat chiah nge ka chiang ta lo va, nuai riat vel ni maiin ka hria. Kum thum chhungin ka rul leh vek ang. Ka rulh theih loh chuan ka in leh lo leh ka nupui fanaute pawh sawrkhar ta a ni vek ang tiin an intiam a, hming an sign vek a ni. Chutih lai chuan mi pakhatin ni khatah cheng hnih emaw chauh an la hlawh a, chutih laia nuai riat chu tam tak a ni. Hetih lai hian Khampat khua hi in 200 vel kan ni chhoh tawh a. Champhai, Zote tih vel khilai vel atang khian an rawn pem lut nasa a, tichuan leilet te insiam tawmin Cooperative Society an din ta a, An pawisa puk atang khan tractor an lei a, Cooperative Society dawr te an siam a, kum khat atan leilet intawm an siam a, hnathawktu tur leilettu tur atan lawi te an lei a, lawi rual te khan lei an let a. A kum hnihnaah thlawhhma an phel leh vek a, ran rual an sem a, khatiang a tih nan khan an pawisa puk te chu an hmang a ni. Nimahsela, kum thum a vei hnuah an inremna angin an pawisa puk chu an rawn ṭhing ta a. A ni, ka pu Thanghleia'n ukil a ruai ta a, a sawi bo vek mai a ni, pakhat mah a rul lo. Suamhmangte puk, khualzin pawh an kal ngam lohna hmun ni ṭhin kha ralmuang takin an siam a, khua te an din phah a. Chu chu sawrkhar tan a lo ṭha ve bawk si a, Chungte chu ṭanchhanah a hmang a, a sawi bo vek mai a ni. Chutih laia Prime Minister U Nua leh President U Ba Sui te kha a sipai ṭan laia a ṭhian ṭha te an ni kan tih tawh kha. Khang nen khan an lo inhmelhriat ṭha tawh si a. Tin, ka pu hian Burma ṭawng kha mahni pianpui ṭawng ang maiin a lo thiam ve tho bakah Burma dan leh eng eng emaw te kha a lo hre ve bawk si a, a chal lang ve bawk reng reng a ni. Tin, a parchin dun zawng zawng hi mnf leh Zoro te hian Mizorama an lo rin luh chhan te kha han sawi lang dawn ta ila. Burma sorkar democracy tawp dawn hnaihah General Ne Win-a a rawn lal dawn hnaih sangkhat zakua 61 velah khan niin ka hria. Chung lai chuan Burma sorkar khan Burma rama chin mi awm zawng zawng hi an ramah haw vek rawh se, An haw duh lo a nih chuan Burma sakhua Buddha an ve vek tur a ni tiin an parliament in thu a pass ta rup mai si a. Mizo awm zawng zawng, Paite, Hualngo, Pawi hnam hrang hrang leh tlang mite zawng zawng chu a huam vek a ni. Chutiang a nih takah chuan kan mang ang hle mai a, Tahan khawpui pawh a nghing nasa khawp mai. Chutih lai chuan lehkha thiam an la vang a, IA, tunlaia pawl 12 ang khang te kha a sang pawl an la ni. Lehkha thiamin sap tawng te thiam mah sela, Burma tawng, Kawl tawng a thiam tel a lo ngai a. Chutiang zawng zawng an han ngaihtuah chuan ka pu Thanghleia chu milian tak tak hmelhriat lo ngah tawh, mi chalang ve tak a nih bawk si avangin ka lawm berah an ngai a. Khampata a awm chu Tahan atangin an rawn chah ta a ni. Kal ngei turin mipui lam pawhin an nau tak meuh meuh a ni. Chutiang a nih takah chuan Zofate aiawhin Burma sawrkhar khing turin Chin Minister Zahrea Thangtinliana fapa nen tangkawpin Rangoon-ah te Mandalay-ah te an zuk kal a, an khing ta a ni. Heti ang hi an thu han sawi dan tlangpui chu a ni a, a ni leh thla leh kum ka hre tawh lo va, ziak lang lo mai la, an thu leh hla te chu ka hriat danin ka han sawi mai ang. In ramah kan awm lo, kan ramah a ni kan awm ni, engati nge hetia min tih ngawt? Kan pi leh pu ten Bungpui an phun a ni tih hi history ah kan hriatin kan va zawng ta a, a ni leh thla te an han sawi a, he bung hi kan va hmu ta a. Kan pi leh pu ten he Bungpui hi an phun hian a lo thlang lian zel ang a, a zar in lei a deh hunah kan mi leh sa te an lo kir leh ang an ti a. Chutichuan, a mi nghah te kan thlen tawh vangin zan khat kan riah zanin a zar lehlam lei dektu chu a bal ta a. Bawk te kan khawh zo va, chhungte hruai tura kan kal leh hlanin a zar lehlam chu a lo bal leh a. He bung hian a hmingah Zofa te kan thlen tawh vangin a awm reng hi a ngai tawh lo va, chhiat lam a pan zel a. Tumahin an satin kut an thlak ngai lo, ama ral ralin a ral zel a, a lo mawih zo ta ni, an ti a. Chutia an tih takah chuan Burma rama an puithiam lal ber Rangoon-a mi an han zawt a, an han rawn a. An history an han en ta a, kan pi leh pu ten Khampat Bungpui an phun a, an thuro chhiah te a lo awm si a. Chuvangin Burma sawrkhar chu an khing hneh ta a, An thu lo pass tawh chu an cancel leh ta a ni. Anni ho zarah tun thleng hian Burma ramah Zofate hnawh chhuah an tum leh ngai tawh lo a ni. Heng hi anni ho zar a tih loh theih lovang chu. Tichuan, kum sangkhat zakua 62 October thla ah khan keini pawh ka pianna Mizoram lama haw turin Khampat atangin Tahan kan pan a. Hetih lai hian kei pawh ka tlangval ve tawh. Tahanah chuan ni hnih kan cham a, eng eng emaw Mizoram lama hralh tur te kan keng nual mai. Chutih lai chuan sumdawnna te a la tha em em a ni. Tahana kan la cham lai hian ka pu Thanghle te Burma sawrkhar khing haw lo hmuak a, lo chawi mawi turin Tahan mipuite chu an inbuatsaih mup mup mai. Mipui kalkhawm turin an tlang au ul ul bawk a. Keini chu Mizoram lama sumdawnna thil ken tur kan buaipui avangin chungah chuan kan tel ve hman ta lo. A tukah chuan Tahan chhuahsanin Mizoram lam kan pan ta. Mizoram chu thlengin Zoram leilung ngei mai ka han rap leh tan ta chu lung a va leng ngai em. Ka pianna ram ngei mai, hmuh leh pawh ka inbeisei tawh loh ka han hmu leh mai chu ka va han hlim tak em. Tichuan kan kal zel a, ke hlir a kal a ngai a ni. Aizawl leh Sairang inkar chu motor a kal theih a ni chauh a, a hahthlak thin ngei mai. Tichuan Aizawl atangin Mamit kan pan leh ta ngat ngat mai. Hmunpui kan thleng a, hmunpuiah kan riak a, Tutlui kan thlen chuan ka pa in min boral sanna hmun, serhuan a siamna hmun Phaizau ram kan thleng tan a. Serthlum huanah chuan ka patea fate nen kan inhmu ta. Serthlum an lo lo va, serthlum te chu kan han ei a, a va han lunglen thlak ngai em. Naupan laia ka tual chai ve na te leh min hmangaihtu te nena kan awmna ram hi a lo ngaihawm ber a lo ni. Khaile, Mizote he hmun Khampat va lut a va awm hmasa te zinga ka tel ve vangin thiam lo takin he Khampat Bungpui leh a behbawm chanchin hi ka han ziak ve chu a ni a. Heng kan luh dan chanchin te hi midang thuthiam deuh zawk te pawhin han ziak se ka duh hle thin. Mahse, tuman heti ang zawng hian an ziak lovin ka hria. Khampat Bungpui a awm tih chu an rawn ziak thin a, a chhiar pawh ka chhiar fo. A hmun ngeia han kal te pawh awmin tuna Bungpui la awm thlalak pawh an rawn ti lang a, a lawmawmin an fak awm ka ti tak zet a ni. Khampat Bungpui tak kha chu a thi tawh kan tih tawh kha. A thih hma, a rawih ral hma hmu pha ve ka ni a, a lawn pawh kan lawn kan lawn thin. Khang hun lai, a dam laia kan hmuh phak a camera a awm lo kha a pawi ngei mai. Kan la changkang lo em em mai a, a awm chhun pawh black and white a ni. Khatiang camera nei kha chu an induh larh mai. Mite pawhin kan ngaisang a, nula te hi an duh duh an thing thei. Thlalakna neitu chu sawi loh, thla han la thei chin thleng khan kan ngaisang em em a. Camera neitu in thla a lak dawnin puanin a inkhuh a, khat, hnih, thum tiin a han chhiar a, an hmet ri khurh thin chu kan ngaisang em em a ni. Khatih lai khan camera nei pawh an la tam lo hle. Chuti ang a nih laia thingkung mai mai thla lo lak te chu an duh lem lo vang. Tuin nge ramhnuai sakei tam em em na hmuna bawngpui thla la duh ang ni? Han ngaihtuah ve mah teh a dik viau lo maw? Kha hmun lai khan heti tak hian Mizote tan kan pipute thuro chhiah hi a tangkaiin a la hlu ang tih kan lo ngaihtuah phak si lo va. Aw, tun ang hun te hi lo ni ta se, thla han lak a chak awm mang e. Khawvel hi fang chhuak mai la, khati ang em em a bung lian leh ropui kha a awm ka ring lo. Sawi tawh angin tuna bung la ding mek hi chu a kungpui atanga a zung kal zel rawn chawr chhuak a zung puak a ni a, kan awm lai chuan khan chhuk chen vel, ui pum rual vel a ni tawh. Kan lawn kan lawn thin a nih kha. Kan pi leh pu te thuro chhiah, Khampat Bungpui leh a parchin dun bial zawng zawng hi Zofate ta ni tih ngaihtuah chungin he ka thuziak hi i lo ngaithla dawn nia. FT Manliana, Mami Chhim Veng.